khatia thom omna lampana an thlo phei hnu khan koni chuan hnuai lam chu hoi thla in sakorto lai lira eren le historia an phur lai chu a hmuwa a hnung loka captain Levi po in aron zui ve ti kan hmu hal theye captain Levi chu a hnung chia chuan keni sipai pakhat chuan aron zuia asilai chuan a kap zui ngal bok ma se ka fulo hlowin captain Levi zok chuan chu pa chu a cable chuan a kapa rang takin a that zui ngal midang ho chuan thil thengdan chu hrethiam lo hle in makti tak chuan an lo en ringota captain Levi chuan ngai tharo in film khur hle anga yang an ni khu sipai thataka train an nia voi khat po in che sual ani chuanin in thi ngal ani mai chu wangin a tul chuan in that thre tur ani lo ti chuan a nauti ho chu hrila captain Levi chu in siam rem ngal vatin sakorti lai lira mi pakhat chu a cable hmang chuan kapin rang takin sakorti lai lira tang chuan a pei thlangal chu vele armin le jin te chu sakorti lai lira chuan an zuk chuk thangala jin chuan a khaltunu chu blade atinin chet lak tum lo tur chuan a tia chunu la chuan a lo hlau vak lo le ngal chunu chuan jin chuan a hlau ti hre thiamin rem changa la in a blade chu a veit lak sak de ya ama zok chuan jin chu asilai chuan atin tawang zok maya mikasa chuan chunu chu ron attack atum lai tak chuan ring lo tak mai in silai chu apuak ta dur mai lal in lama chuan rorel tu te chuan scout regiment chungchang tele pastor nika khei sungchang te chu an lo soi hawa armin chu lo luak deuh bor borin mikasa hne na chuan ngaidam chu adil ngal bok khatia silai apua tak dur hnu khan jin chuan niloin khanu zo khan silai mu chu alo donga armin chuan hnung lama tang chuan alo ka phlumani chuti rual ero chuan an hnung loka keni sipai pathum te chu an lo lang zui ve nga zat bok chumi te chuan an silai chu met per ve ngalin ma se captain Levi le sa te chuan an ron bo son man hlawa rang takin to lai lir chu an thunun zui ngal boka mikasa chuan zui chu du ngal bio ma se captain Levi chuan an chan chu a chedon ti hriat chiang em awang chuan mikasa chu a chel beta zana ni chuan ti hoin ma se armin ero adik thei ho lo a chan chu mihring ala tha ngai lo wangin survey crops sipai ho re hi mihring that tura training an ni lowa titan that tura training an ni awang hian mihring hi an that ngai me ulowa hei wang te po hi niang avoi khat ti na nia mani mihring pui meu tha chu adana dang chu ti ve hle ni jin chuan ka hna katlin lo wang vek ani armin ka thiam lo vek hi lom chu lo ti ve boka captain Levi chuan mi I tha khamo I ti thalu tuka lom chu tia mikasa chuan engthil nge mo I soile chu lo ti ve captain Levi chuan second khat pon tlai selang chuan jin hi tu na lei hnuaya kan phum dei tawng chu hei armin wang liao in him takin kan le om tlang hi lom jok tur kan ni sin chu baka ati tur ve reng ani kha ti chuan a lo soi ve boka chu thil chuan an boruak ritlu tuk po chu tlem chuan aron thizia ve deuh captain Levi te chuan military police pakhat chu manin an handopa eren le historia te omna an han zota Lord Rice te chung kwa chuan eng ang buai na chiange thleng ti chu an zot ngal boka mundanga chuan captain Levi te na an man an mani pui tu pa kha keni chuan lo mu fu in ada thangal maka lelama chuan eren te omna po chuan lo hre chuak ve to a tuna thalaka kan hmu mek pa bula hian an omani historia te chu lo langin chu pa chuan ko in historia eng ang chen nge ngai dam ka dil don chepo ka hrethiam lo ti pa chuan lung chetak chuan alo in sut fai faya historia chanchin toi tlem ngai thlaila mun nuam le moi taka hian lo thatak nein chulai hmuna chuan rante an vul ve thina a thei angin apchung te chu apui ve thina ni anu chuan engtik lai pon lekha a chiar thu chu soin zan lama chuan thomna moi tak in belin a chu a thin thu chu a soi boka chutia anu chuahlan chuan historia chuan lekhabu chu lo enin a lekhabu a chuan naw en kol dan chanchin hi alo in ziak trau maya historia le anu hi in polo tak ni in anu hian a chein a fiam ngai mi alo ani chutia anu in naw en kol dan chanchin te a chiar thina wang chuan historia chuan angai na dru khle chu ringin nikhat chu anu panga chuan vobokin kanu ti chuan nel tak chuan avo omvela
mahse anu chuan alo du lo na samai historia chu namleng dorin a hnar te chu a thi pha mahse a ring lo tak main anu chu thapin chulai hmun atang chuan a kalson ta deya ama hring tunu nge in pakhat ma a alom lo chu historia chuan mak chu ti hleya anu la chu chulai hmun atang chuan a kalbo dei le ngala chu atanga kumnga zeta liam hnu chuan mi pakhat road rice ti hmingpu hi ron langin apa tak tak kan hmu to thule an omna hmuna an hruai tur thu chu alo hrila pon kongkabula chuan anu tlanbo ta po kha alo om ve bok pon an chhuat chuan an hma chuan mi pakhat chu lo omin historia nu chuan hlawin rang takin tlan chiat chu tum ngal mahse chu pa pol the chuan an hual khat vek si chu pa chu tu dang ni lovin keni lek chu lo ni in historia chuan anu chu lo khongai takin kanu kha kaltir hram te u ti anu la chuan he meiche naupang nu hi kan ni lo kan ingai hek lowang khongai takin min kaltir hram te u ati historia chuan mak chu ti hleya keni chuan historia nu chu thing thitin khongai na nei me lo chuan a hroka chuan a zei ta popa keni chuan historia chu manin tha chu tum ve tamaya mahse khapa khan lo phal lowin ti dan tu thado a hriat thu chu ron soya chupa chuan tunatang chuan nun thar nei ni nung tuang himing po crystal le na ni tonga historia ini tonga ilowang ti chuan bultran thatur chuan atia kan hun pa nga ya le don taila khapa khan historia chu lo be molin midang lambik le mi special bik tak ani thu chu lo hrilin lalthi sen kai dik tak ani thu chu hrila hangji lo lang ve le in thunei tu tena eran an du kherna chan nia a ring thei chu alo sei chuak ve me ka a soidana chuan in lo chik ve em Rainer le Bartol te hi taitana anin ti changa mihringa anin ti changle ma che hian mihring pakhat an ei nge hi atia Rainer te ang hi chu taitan mihring pa ngai ang mai an nia mahse eren te ero hi zong an titan form te lo pon ama a kanin bei trumpu a titan a thunun kha che kha ni thunei tu te hian kan hriat lo thil hian hria Rainer 10 taitana anin ti changa mihringa anin ti changle don che khan mihringan ei ang che hian thunei tu te lam hian eren a power hi an dua ti chuan eren hi eian tumnit berin ka hria ati rol chuan mikasa chu chhuat chu tum ngal captain levi chuan lo khap ve vatin hetiangai che ni chuan eren nungdamin hulawang eren him taka kan hruai kiri du chuan fing taka kan che tlang ngai chu chui hre tur ani ti chuan alo hril ve a an nu chui theina ma saber tur thalak chu enin che chuan la tanta a atuk zinga chuan mi puite chu lo om khom deuh lai lain Commander Arwin chuan engthil chiang e thleng ti hriat tumin ava en hnaya ruang pathum chu lo let rengin military police te chuan an lo boi pui fel towa keni ina zana tha tak ruang khani in chu thil zonga chuan survey corps chu mo puan nia military police te chuan survey corps member an hmu ang te chu an man khom tana an chunga tang chuan keni le a thui hroi pakhat chuan an lo en ve renga tifu chu ani ti char hle ni Mikasa Armin le Jin de chu midang hriat lo theitan turbera in thuamin khua chuan ei tur chuan valama khochung lama military police ten an zong renga wangin ram hnuaya captain Levi hoin an khosaveya an thufel man or tia chuan sa chuan midang local thoma hriat thu chu asoya asoi ang ngei chuan an lampan chuan silai keng te chu an ron kala chumi te chu ron ti phei borin engwai nge survey crops te hian mi pui poi soi lo an tha hetia ram hnoya an biruk le dei le ti te chu an lo soya amma a female titan eni le erana anin sual tumpo mi pui an thi hnem zia chanchin te chu an lo soi zui zel boka chuti lai chuan thom chu hria in ring ngal vatin muang chang in thom omna lam chu an pan phei ngal an va thleng chuan mi pakhat hian tui hi lo khai me ka chupa chu muang changa in her tur ti in survey crops inimo ti in chet lak tum lo tur chuan an hril zui ngal chupa chu lo hoi chuan armin lek chu ni in ami pa jok chuan engthil ma soi hlek suang che ati rual chuan chunglam batang chuan mikasa le captain levi chu an ron che ve ngala armin chuan an silai chu lak sakin engthil ma soi hlek suang chu ti ve ngal khochung lama chuan keni tena an tha tak papa chu military police te chuan man tumin an lo meka
chutia atlan chiat mek lai chuan section commander hanji chu lo lang thutin sipai ho hriat lo chuan alo la bo deya hanji chuan tongthlamuan ngal mol molin a hmingte chu a han zota chu pa chuan flego ani thua changin hanji chuan apa thi dan chanchin le apa that tu a hriat lo chu zot ngal chu pa chuan a hril ngam lowa hanji chuan keimanin kan ching fel vek mai don a lawm ati po chuan newspaper te kha I hmulo mi hmuntina an zong chu kha military police ten engthilma nangni khan in tilawang a soilok ngam lo wang chuan hanji chu thinrimin chu pa oma tham chuan a aw vak vaka sipai ho chuan an omna chuan lo hriat pha le nga lelama chuan captain Levi chuan an lekha chu en sakin an ni na chu ta chuan a inziaka Marco le Histeni in district military police an ni Captain Levi chuan engtin ma tilo chuan chua le chu tuma Marlo chuan Captain Levi chu an kalma chuan an pola tel adil ta phong mai Captain Levi chuan engtin ma chang lo chuan hadam tur chuan ati ringot joka Marlo chuan zalen na dik tak hi ka beive du to ni hetiang midik lo bula hian ni lawin chu titel boka anu chuan jin chuan an ni pahni chu awathla ko pangbula chuan dingpuin muang changa alam lo hoi tur chuan ati jin chuan chemte chu ron phor thutin voin hi in pahnia in top na ni turani hi in hria em chu ti an ni chuan an lo hlau rap thak in thi ma in thumal khatal soidu in nei lo mo ti paina pan pheya jin la chu alain chui tluzui Marco chuan chem chu char ngal watin a thian nu chu tlan chetur chuan ati ngala jin chu lo che thutin Marco chu tinin kha ai khan hei hi arang jok ti chu chiang e voi khat po che than tum le te ti chuan a vo chhun zoma chu milai chuan his chu lo tlan che ve mek bok